Meithal, Ziaktu, Rosie Lalhriatpuii. Hmeli, chutiang a ni lo. Ngatinge Fabio nena ni ang hian min ngaih vek zel le? Rex-a pawn ka ex emaw a lo ti char char a rawn ti nih chu. Ka thinlung chu lawm avangin a zuang tur tur lo chauh. An lo inngaizawng ngai tak tak lo mawle. Abby a sawi kha dik a nih dawn hi. A menthol za chak thin lutuk kha ka duh duhna ah ka tir kual thin alawm a rawn tih leh chuan ka lung chu a lo awi lo ve ringawt a. Fabio a hmeichhe tirh kual mai mai a awm tur ka duh loh em vang pawh aniang. Kan upa ber hian menthol a zu thin a, chu chu ka ruk sak thin a. Chumi duh chuan ka class bang min lo nghak ngat ngat peih a at theih zia chu a rawn tih zawm a. A ni maw? Nui chung chuan ka lo ti ringawt. Chhan dan tur pawh ka hre lo. Fabio Khumo Rosie, hmanah chuan ngaihzawng neih pawh a thiam lo. Tuna a rawn inla zei vel ta lutuk hi ka nui a za thin alawm, a ti leh a. Uma Engi nen chuan kan nui kan nui mai. Abby khan a that thu min hrilh mah se ka ngaihtuah deuh avangin swimming pool lamah ka phei ve a. Tui cheng em em pawn awm tawh lo. Abby chu ka hmu mai lo a. Swimming pool piah deuh lawka thingbuk hnuaia thutna ah chuan ka thu thla a. Abby chu biak tumin ka call a, a pick up thei lo. Ka intur ken chu ka hawng a, ka in dawn lai takin ka lam pan a Fabio a tawnzau leh kekawr bul nen chauh a rawn kal phei mek chu ka han hmu thut a, ka za leh sek tawh. Engtin nge ka lo biak ang? Engtin nge ka awm ang? Ka hmu lo der zawk dawn nge tih vel ngaihtuah chuan ka buai cheng mai. Chutiang ka ngaihtuah karah chuan a rawn thleng hman a, ka bulah a rawn thu a, a haw hang nat zia chu boruak hi a inthlak thleng dawrh ka ti mai. Hrehawm em em pawh ni lo, nuam em em chuang si lo ang hian a awm. Tui cheng peih lo em ni a, Vaki a rawn ti kher a. Hei, tiang khan min ko tawh suh, ka lo ti hlar a. Hei, tikhan min ko suh, ka tawng dan ki chiah chiah chuan a rawn ti let nia. Sawi zawm tur ka hre lo chu ka nui ringawt, ani pawh a nui ve sup tho. Amah chu en reng duh loin ka hawi sawn nghal daih a. Tin ngei hriat zawk a, sawi tur ka hriat loh em avang chuan ka han ti teh ngawt a. Eng chu maw? a ti liam puat. Sariangpuia'n tiang khan min ko thin tih engtin nge hriat a? ka han ti leh a. Richard-a'n min hrilh mawle a rawn ti a. Richard maw? tih pahin Lal Richard-a tawng lawng lawng chu ka va melh zawk a. Richard-a hi kan section ami ni a, a hnen atang hian ania Fabio-a phaiah a kal zawm tih pawh ka hriat. Aw, tunge kha? In class a tuai kha a rawn tih zawm daih a. Jeremy kha maw? ka tih chuan. Aw, ka awm loh hnuin a lo la ti buai thin che em? a rawn ti. Ehe, a lo la hre ve vek mawle. A hriat ka ring tawh miah lo zawk kha nia. Ai, ti buai tawh nang, a hlau em che lawm. Takin rei tawh viau mah se ka lawm e aw, min lo chhan avang khan ka tih zawm nghal a. Hrilh ka chak em em hrilh theia ka awm ta chu ka lawm khawp mai. Sawi tlai hle mai, nui chung chuan a rawn ti a. Sawi loh kum khua ai chuan a tha tho alawm le, ka lo ti vat a. A mak lutuk, a lakah chuan ka huai ta sutin ka hria. A hma pawn hun tam tak i nei a, in class bulah pawh vawi tam ka rawn kal thin a, sawi pawi tum chuan loh kha. Ehe, a aw chu ti tau te ang mawle, mahse ka awih lo, a ti tau lo ang. Ui, hriat pawh min hre lo a, ka be zak ve tho che lawm, i hlauhawm thei ropui si, tiin ka inpuang ta tawp. Chiang fahran hian ka mitah tak min rawn melh a, ka thlarau chena hmuh tlang tum vek ni awm hrim hian. Nih, ka la hlauhawm em? a ti zawi sup a. Hlauhawm vak tawh lo aniang ka biak ngam tawh che hi, tia ka chhan chuan a nui suk a. Chutah, Rosie Lalhriatpuii, class nine, Section A, Roll number 27, Class ban apianga a thianten vur sen an ei vek laia Mountain Dew kher in bik thin kha. Chuan, tunah pawh a lo la in reng bawk a. Tih pahin ka kuta ka ken lai Mountain Dew ken chu a rawn melh thla a. Mak ka ti lutuk chu sawi tur pawh ka hre lo. Eng, engtin nge ka ti chhuak thei hram a. I rin ai khan ka hre chiang zawk ang che. Tiin a nui suk a. Ui, ka khawvel hi a rawn par chuai chuai nghal ten ka hria. Nih chuan tinge min hmuh khan min hre lo ang mai khan i awm si? Ka han ti hram a, ka la ring thei thlawt lo a ni. A chhan chu min hriat loh hmel lutuk khan ka thin a ti rim alawm a rawn ti zui. Ka hlim lutuk chu ka hmul thi te ding vekin ka hria, chutiang khawp chuan ka hlim. I crush kumhlun hriat pawh a hre lo ang che tia i ngaihtuah thin khan a lo ngaihven ru reng thin che tih hre chhuak ta la i hlim lo bikin ka ring lo. Mountain Dew khan danglamna bik a nei em ni a? Tinge i duh em em a? Min hriat chian tum ni awm taka rawn tih chuan ka chhungril hlim zia chu sawi chhuak dawn pawh ni ila ka thiam lo ang. Motor hi ka rui nasa thei tawp a, ka pa in Mountain Dew hi min intir a, chuta tang chuan ka rui tawh ngai miah lo a, chuan tui ka ti ve tawp. Ka zawh rual chuan kan hnung lama thil tla ri dawt ri kan hre zawm a, I hre ve em? Ka ti zat a. Aw, ka han en ange, an tlu sual aniang tih leh thawh a rual nghal a. Ka lo kal ve tih pah chuan ka tho zui ve a, mak tak hian a ding chut a, a phal dawn lo emaw ka ti hman. Mahse ka kut chu a rawn chelh a nih chu. Ka chhip atanga ka ke ler thleng hian a mi tawhna chuan min fan chhuak vek. Chutiang chu ani chuan a ngaihtuah ve lo tih ka hria. Muangchang lem lo takin thawm rikna kan hnaih ber cottage lamah chuan min kalpui nghal a. An huanah hian cottage ang chi in te reuh te te hi pathum lai a awm a, hall lian tiam loin. Thawm ri kan hriatna in kan thlen chuan kawngka chu tlemin a lo inhawng sa deuh a, Fabio chuan ka kut chu a la thla eih lo. A hnunga kal ka nih avangin kawngka tlema inhawngah chuan engmah ka va hmu thei lo va, Fabio chuan enge va hmuh ka hre lo, a ding deuh chut a. Chutah thawk leh khatah hian, Eng thil phiangsen? tih leh kawngkhar hawn chu a rual deuh rawp a, ka kut ata chu a dawk chhuak zawk hi ni mai. Inchhunga hmanhmawh taka ka han lut ve chu mak ka ti lutuk chu ka ding chawt ringawt. Fabio chuan Mapuia chu chhuat laiah a lo hnek dawp dawp a, Abby chuan pawhsawn tumin Fabio chu a pawt a, mahse Fabio chu a tawp duh lo. Eng thil nge a? tih ri ka hriat rual rualin Margariti chu rawn lut zui a, ka bing nghal mup mup mai. Chet nachang pawh ka hre lo hrim hrim, ka ding tlawn tawp ringawt. Rinmuanpui, thlah nghal rawh, eng thil ngei tih a? tih pah a tlanin Fabio chu pawh sawn tumin a va hnaih ve nghal a, a ke zin vawnna chu Fabio chuan a lo vai kiang deuh lawp a, chuta rawn hawi chhuak chu Fabio kha ang tawh lo, tualthah pawh a hreh miah lo ang tih tur khawp hialin a mitmeng chu a sen vek. Eng thil nge an lo tih i hria em? I hria em? tiin a cousin chu a vin deuh hrawk a. Margariti chuan enge thleng tih lam a ngaihven miah lo nge a hre lo pawh ka hre lo. Fabio zawhna pawh chhang lo chuan a pasal hual chu a ngaihven nghal a. Fabio thinrim lutuk chu a thaw hrawk hrawk mai. Biak chu sawi loh, melh pawh ka melh tha ngam tawh lo hrim hrim. Chutah ka rin loh lutukin Abby chu rawn tawng chhuak a, Bro, ka. Chhuak rawh! Fabio chuan a ti tuar a, ka phu nasa lutuk chu ka thlarau a thlawk chhuak tep a ni. Mahse min ti harh deuh zawk thung. Thil thleng chu a tha dawn lo lutuk nia ka hriat avangin Abby chu hmanhmawh takin a banah ka va chelh a, ka chhuahpui zui a. Pawna thutna ruakah chuan thu lawk turin ka hrilh a, inchhungah chuan hmanhmawh takin ka lut zui a. Midang chu dining hall ah thil an ei lai tak a nih avangin min hmu tur an awm lem lo. Kan thil vel chu ka la khawm sawk sawk a, rang takin Abby bulah chuan ka chhuak leh nghal a. Ngawi rengin a lo thu a, ka thawm a hriat veleh chuan a rawn ding chhuak a, I ngaih ang kha ni lo ania aw Bawihi, engtin mah kan a tih mek lai chuan ka ring che lawm Bawiha, insawifiah ngai lo, hawh, haw hmasa ila ka lo ti vat a, hmanhmawh taka haw pui ka duh ni tawp mai. Abby pawh chuan a rem ti ve mai a, a bike dahna bul kan thlen chuan I khalh thei angem? tiin ka zawt a, ani chu a lo bu ringawt a. Kan chhuak zui nghal a, chumi zan chuan kan inah riak a, chip chiar tak pawn thil thlen dan chu ka zawt duh ta lo. Ni thum chhung chu Fabio a reh hmak a, min lo biak chu ka beisei pawh a ni hran chuang lo. Mahse, nitin zan tin rei tak inbe thin ta reh thut ang mai hian ka khua har ngawih ngawih. A online leh line loh chu ka check darkar tin hi ni mai. Ka be ngam aw zawng bawk si lo a. Chutia ka check sek lai chuan a rawn online thut a, a rawn typing nghal tih ka han hmu thut chu rang lutukin ka biak pawp pawp a. WhatsApp atangin ka chhuak a, ka data chenin ka off zui. Ka awm dan chu a va han tul lo tak. Minute hnih hnuah chuan data chu ka on leh daw daw tho a. Khawi laiah tak nge in awm? Tih hi rawn thawn a nih chu. Maw? Enge awmzia? Ka va ti nghal vat a, ka reply hun a chang reng aniang. Ka thawn zo deuh chiah tihah chuan ka rawn kal dawn tih hi a rawn thleng zui nghal a, mak ka ti lutuk chu reply pawh ka reply mai lo. Tinge niang? Ngatinge rawn kal chu tum ngawt? Kan inah leh nghal maw? Zawhna hlir hi ni mai. Kan address chu chiang takin ka va thawn ta thau a, ka thawn zo chiah chu ka che nghal sawk sawk a, a phi hian ka pi chung mai. A rawn kal tur chu ka huphurh rukna leh ka nghahhlelhna a inzat reng. A rawn thlen hma chuan kan thutthleng a thu pillow ho chu vawi tam ka siam rem hman a, vawi engzat nge darthlalang ah chuan ka in en nawn hman erawh ka chhiar seng lo. A tawp a tawp ah chuan a rawn thleng ve ta hram a, a chhiat loh zia lah chu. A sam chu amah nena inhmeh zet hian a rawn ti phir si vek a, a jacket dum hak hnuaia a t-shirt var thianghlim zet inbel te leh a sneaker bun te chuan a ti lang pa hliah hliah. Kan inchhung a rawn luh rual chuan zawn hmu harem zangkhai thei tur ber anga lang chuan ka ti ve ngawt a, Ai i rawn sawi chian em kha? Pangai tak hian a ti a, ka hmuh hnuhnun bera a hmel awm dan leh tun chu lei leh van ang mai hi ni. A nel awm hmel leh tawh tunah chuan. Khawnge nu leh pa te tih pahin kan inchhung vel chu en kual a, bang zawna frame kan tarah chuan a mit a fu chat a, damlo an tlawh lawk a, hei hi nangmah maw? Tih pah chuan TV stand a ka nausen lai thlalak frame lian vak lo a kan tar chu kawk a, Aw, tinge ka ang lo i ti mi? Nui sang chung chuan ka ti a. Ang vak lo, tih pahin frame chu a la thla a, frame hnung chiah a biru deuh a ka dah diaper nen chauh a ka awmna thlalak chu hei hi nangmah tho maw tih pahin ban a tum ta mai. Aih kha chu en suh tih pah chuan laksawn tumin ka va hnaih nghal ruak a, ka chet khalh hman lo. Rang zet hian a ban a, a la sawn nghal daih a. En suh khawi maw? Rawn la la tih pah chuan sang takah a khai kang daih a. A ni ang fit ruk hawl pha thuak in sang taka ken chuan kei atana han ban phak chi zia zang a ni tawh lo hrim hrim. Van duhawm ve a Lalrosie a rawn ti zui. Rawn la rawh a mak. Hey Fabio! Vin ang reng taka ka tih takah chuan muangchang hian a kut chu rawn dah thla riai riai a. A mitmeng de sawr chuan min nuih suk a, a frame ken lai chu ka chhuh sak vat a. Kan dahna ngai aia kilah ka va dah daih a, ka la paih bo chiang ngawt ang mawle. Fabio chuan ka che vel chu engmah sawi lo hian min lo en char char a, ka melh tha ngam leh tawh lo. Thingpui i duh em? Ka zah zelah chuan ka ti zui daih a, min chhan mai loh vang chuan ka va melh leh ta nge nge. A bawp pakhat, khaikang chung leh a khabe tuai zeuh chung hian chiang takin min lo melh reng a. Intihuai lui hram hramin thingpui chu ka han ti leh a, keimah mu min biak. Ka meng kual lui ralh a, a rawn nui chhuak hak nia. Enge a, a awmdan chuan min hip kual vel vek mahse ka ngei tho. Engmah, thingpui chu duh e. Mahse chumi hmain kha, hei hi, tih pah chuan invitation card nalh zet hi a jacket chhung atang chuan a rawn la chhuak a. Enge a? tih pah chuan ka ban ve mai a. A kawmah chuan ka hming hi hming pum ngatin a lo inziak a, a cousin te kha a ni tih ka hre nghal. Inneih chu an thulh lo tih ka hrethiam nghal mai bawk. Hemi min pe tur ringawt hian i lo kal vang vang maw? Mak ti tak chuan ka han ti a. Hei chu a chhan pakhat chu nia lawm, a rawn ti a. Van ti lawmawm ve, mahse monu leh mopa lam atang ve ve pawn ka hmelhriat hnai tak an ni bawk si lo a, tinge special invitation daih daih te? ka ti a, keimah lam atangin i ngai thei mai ang chu, a ti. I batchmate hlui angin maw? Nui pah chuan ka ti let ve a, Aih ka bialnu angin a fiamthu a nih ringin ka va melh nghal hauh a. Mahse a thaw tak hmel lutuk. Enge ka bialnui ni lo mi? Mak a tih hmel zawk lutuk chu a awih awm loh hial a ni. Hmm, engtik atangin nge ka nih ve ringawt a? Nui chung chuan ka ti a, ka chhungril erawh a su dup dup. A tak tak a nih beiseiin tun atangin thaw tak lutuk a rawn tih chuan chhan dan tur pawh ka hre lo a. Hmm, fiamthu lo teh, thingpui chu a thlum nge a hangin tih pah a thawh chhuah ka tum chu ka ban rek ah rawn manin a lamah min pawt hnai dawr a, hnai lutukin ka mitah tak min melh a, ka lo thaw dep dep mai. Ka lungphu ri ring lutuk chu a hre phak hialin ka ring. Ka sawi kher i phut tiraw? A ti zawi sup a. Engmaw ka ti chhuak thei tawk. I phut a nih kha, tih kual vel ka peih ve lo a, ka duh che, ka bialnui ni duh em, Rose? A ti zui a nih chu. Chutianga inbiamna thuthlum leh tlang lutuk chu he mipa chhe lo lutuk lakah hian engtik lai mahin ka mang ramah pawh ka la hmu ngai lo hrim hrim. Ka lo inngaihtuah ang tih vel khan min chhang lo la. A rawn tih leh chuan ka mang ram ni loin a tak tak ngei a ni tih ka hre thei tawh. Ka lo inngaihtuah ang tih vel emaw in ka chhang duh deuh lo mai. Min zawt nawn tawh lo ang tih ka hlau ngawih ngawih. Aw tiin ka chhang ta tawp a. Aw chu engmaw? A rawn ti hram a. A va han nghal tak. Aw ka duh ka lo ti ve ngat a. Ka zahna chu ka thup hram hram a ni. Bakah zahna hian kawng ro a su tlem e. Ani chu lo nui suk a. Thingpui chu a hangin aw ka bialnu. A ti kher a, ka kut a chelhna chu a thlah nghal a, a thlah rual chuan rang takin ka tho vat a. Choka ka luh chuan ka zak leh nuam ti lutuk si chu ka insik deuh nawk nawk a, ka chunga thil thleng mek chu ka chunga thleng ve tur reng a ruat a ni ngem le ka ti rilru hial a ni. Gas a thingpui ka chhuan lai chuan a lo kal a, ka hawi let duh lo, ka thingpui chhuan lai chu ka en deuh ngar ngar a, ngawi rengin dining chair chu pawt chhuak a, A thu thla tih ka hre thei. Dining table ah chuan a kut a khawng ri keuh keuh a, I ler em? A rawn ti chhuak thut a nih chu. Maw? Tiin ka inher nghal vat a, ani chu a lo nui vur vur a. Lerh khap bur a ni tih i hria maw Vaki? Nui chung chuan a ti leh kher a, a sawi tur hre lo rawn sawi mai mai a ni tih ka hria. Ka nui a tih zat zia chu. Thingpui ka siam zawh chuan ka pe a, a bul chair ah chuan ka thu thla ve nghal a, engtikah nge khula mai chhuk leh ang? tiin ka zawt a, thla tharah exam tur chauhin a ni tawh ang. Chuan i zo tawh dawn maw? Aw, company in online a hnathawh tur min rawn offer a, heta tangin ka thawk ang. Chuan ka exam kara i lo lerh vaih chuan aw a tih zawm daih a. Lirh peih teuh lo, nui chung chuan ka lo ti a. A tha, a ti. I ka zen te kha, ka tih chuan a mitmeng chu a hriam deuh sawt. Mahse ka zawt duh, ka hre chak miau sia lawm. Khatiang thil thlen hnua innei an thulh lo chu mak ka ti em a ni. Englo, engmah buaina a awm lo mi? Nuam ti chiah lo chuan ka zawt a. Awm lo, Mary berin engkim hre vek chungin a duh miau a. Sawi theih kan nei lo, a ti a. Umm, tih chiah ka sawi thei. Engtin nge a la pawm theih hi ka hrethiam hlawl lo, a rawn tih chuan sawi ve tur ka hre lo hrim hrim. Mahse i lo kal ang tiraw? a ti zui daih a. Ka hre lo, ka hmelhriat tha an awm loh chuan nuam ka ti lo ang. Ka awm hi. I buai dawn e, Linda-i. A zin daih alawm. Anih chuan i thiante i duh duh, a ti a. Ka rilruah chuan Abby a rawn lang zuk a, mahse ka sawi chhuak lo. Ka thian hnai deuh te leh ka cousin te chu Fabio nena kan chungchang vel chu ka hrilh duh lo hrim hrim. A chhan chu an phi leh chung ang a, kan chhungte zawng zawngin an hre leh vek nghal bawk ang. Chu chu ka thil duh loh ber a ni. Bakah Fabio nena kan inkar chu nghet tak pawh la ni bawk si lo. Ka rilru hria ni awm tak chuan, I duh chuan Abraham pawh rawn hruai la, a ti a. Maw, pui i ti lo maw? Ka lo ti nghal vat a. Pui chu ti e, mahse nuam i tih zawk dawn te chuan a ti. A rawn kal duh kher lo ang ka lo ti hnuhnawh a. I sawm te chuan a ti leh a, ka lo bu ringawt. Tih tur dang ka nei a, ka kal phawt mai ang aw tiin dining chair atang chuan a tho chhuak zui nghal a. Umm tih zawngin ka chhang. I nu leh pa te an va rawn haw har ve. Tihian nangmah chauhin i ni nghak thin em ni a? Kawngkhar lam pana ka zui phei lai chuan min zawt a. Ai, an awm lo khat lutuk. An awm loh lai rawn nang fuh mai mai a nih hi, nui chung chuan ka lo ti a. Min ngaihtuah ve tak tak anga awm chuan min ti hlim ru veng veng mai. Zanah ka lo bia ang che, tiin kal nghal mai tumin kawngkhar chu hawng a. Umm, bai, ka tih chuan, Ha? Mak tih hmel tak hian a rawn hawi let a, a mak ti hmel chuan min ti hamhaih zo vek. Awi, englo, a nih phawt tih sawi ka tum a, ka ka sawi zawm hman tawh lo, ka aa lo chauh. Ka thluak rawn fim tial tial chuan ka chunga thil thleng chu min rawn hriat fiah tir a. He khawvela ka mipa duh ngawih ngawih awm chhun hian min rawn fawp mawle. Tuna ka chunga thil thleng mek hi chu trillion dollar five velin inthlengpuiah min rawn sawm ta pawh ni se ka thleng phal kher chuang lo ang. Indian rupee vela a thlen leh vel a buaithlak dawn ai mah chuan Fabio-a hi engtik lai pawn ka thlang zawk hrim hrim. Chu chuan he pa ka duh tur zia chu a rin thiam tir ve mai cheu ka ring. Zanah Fabio nen chuan rei vak lo kan inbia a, a buai bawk nen keiman ka mang tha hmasa a. Kan inbiak zawh chuan Abby chu phone call in thil thleng vel ka hrilh mawlh mawlh a, a hrethiam sa vek emaw tih tur hian a rawn tawng a, mak pawh tih hmel loh. I crush kum hlun i han nihpui vel thei ania, i lo zei hle mai a rawn ti a. Ka lo nui vak vak a, i bialpa thar ka zin te inneihnaah chuan an sawm ve che em? Fiamthu pah deuh hian a rawn ti leh a, tiang hian rawn ti mah se innei an thulh loh hian a rilru chu a ti na ngawt ang tih ka hria. Umm, mahse ka kal lo ang. Ngati nge, keimah vang maw? Chu chu thu hran kalpui tur ka nei lova, han sawm dawt ka hre em vang chuan ka ti a, ka lo kalpui ang che, i duh chuan a rawn ti. Maw? I ti tak tak em? Ka ti a. Aw, dik tak chuan maw, Pathian hma meuha thu an tiam tur an hmel hmuh ka chak a. Inneihna chuan Abby nen tlar hnung lamah kan thu a, Fabio chu Monu chhungte lam thutna tlar hma lamah a thu thung a. Abby chu ka va melh leh zeuh thin a, ani chuan uluk tak hian maicham hmaa nupa tuak thar la ni mai tur te, Pathian leh mipui hmaa thu tiam mek te chu a en ding ngar a. Zungbun an inbun tir lai chuan Abby chu a kutah ka va vawn sak a, phu deuh zawk hian ka lam chu rawn hawi a, za lo tih hriat taka min rawn nuih sukin, A mitah chuan a na tih ka hmuhsak thei lui a, ka va lei nat tak em. Fabio hian ka hmuh laiin hmeichhe dang nupuiah nei dawn se, kei chuan ka en ve thei kherin ka ring lo. Mahse, Abby chu kei aiin a chak zawk a, a ti thei bawk reng a. Inneih hun serh a zawh chuan kan chhuak sap sap a, Fabio chu ka zawng ru deuh a, mahse ka hmu mai lo, a buai hle niang. Thla an lak tak tak hma sawn chibai ve lawk ang. Abby an a rawn tih chuan mak ti tak hian ka melh vat a, I rilru na mai mai ang Bawia, a rilru tih nat hlau tak si chuan ka han ti a. Aih, ka chibai ve hrim hrim duh lawm, bakah ka lo na viau a, ka lo mual pho ta nih pawn ka bula i awm tlat dawn tih ka hre tho alawm, a ni lawm ni? a ti a. Aw, mahse, ka tih mek lai chuan ka lang khawngaihin a ti tlat a, ka tih ngaihna hre lo chu ka lo bu nghat ringawt. Mo neitu chuan danglam miah lo hian Abby chu lo chibai a, kei chuan ka chibai thei hlawl lo. Mo nu chu ka chibai a, ka kalsawn zui nghal daih a, mi in mak min lo tih pawh ni se pawi ka ti lo. Haw nghal mai tumin Abby nen chuan ngawi rengin kan inzui phei a, ka ngaihtuahna hrethiam ni awm tak hian Ka tha lutuk ania aw Bawihi, min ngaihtuah suh, tiin min nuih suk a. A that loh zia chu kei hian ka hre chiang. A kutah nghet takin ka lo chelh sak a, chu chiah chu ka tih theih chhun a ni si. Motor dahna kan thleng tep tihah chuan ka hminga min ko ri kan hriat avangin Abby nen chuan kan hawi let leh thuai a. Fabio chu kan lam pan hian cool takin a rawn kal bu deuh ngheuh ngheuh a. Bu ngheuh ngheuh tih tawngkam ka thlan kher na chhan hi chu ka Korean serial en hmasak ber Stairway to Heaven a changtupa kal dan bu deuh ngheuh ngheuh cool em em si nen khan a kal dan hi a inang ka ti thei e lawm. Ka ngaihtuahna vang chuan ka lo nui ru vur vur a, ka bula rawn thlen rual chuan tihpalh lutuk aw buaipui tur a tam lutuk a a rawn ti nghal a, aw ka hrethiam alawm a ho lutuk nui chungin ka lo ti vat a. A inthiam loh hmel lutuk chu ka lo khawngaih zawk. Zanah ka rawn lam ang che, Fabio bawk chuan a ti leh a, kal pawh ka tum tawh lo asin le. Lo kal lo ta ila a pawi i ti em? Inthlahrung ru taka ka tih chuan, Aw ti ang, ka rawn hruai ang che, a ti nghal a, ka kal loh chu a duh dawn lo tih a chiang reng. Ai a ngai lo i buai em kha, nih chuan Abby nen kan lo kal mai ang. Rawn pah titih chuan Abby chu ka melh zawk a, ani chu nui sukin a lo bu a. Dik tak chuan ka chak lem lo, Abby a pawn a chak bik kher lo ang. Mahse Fabio tih lungawi loh ai chuan kal ka thlang zawk tho tho. Fabio chuan Abby chu a han melh zawk a, min rawn en leh vatin a tha alawm. Mahse, dar riat hma a i lo thlen loh chuan ka rawn hruai dawn tho che nia, a tih leh chuan nui chungin lu ka lo bu ringawt a. Ka luhna tur car kawngka chu Fabio an min hawn sak a. Abby nen chuan biak chu sawi loh, melh pawn in melh eih lo, nuam lo ka ti ru ngang mai. Let leh tawh rawh, nui chunga ka tih chuan Kal phawt ru, a ti tlat a. Abby chuan engmah sawi loin car engine chu ti nung a. Fabio lamah chuan ka ban ding lam ka phar zeuh a, ani chuan nui suk chung hian a ban ding lam chu rawn phar chhuak ve a. Zan dar riat velah chuan Abby an min lo lam leh a, ka chhungten Abby chu an hriat chian tawh em avangin ka kal pawh an phal ve mai a. Kawng tluan chuan thil ho mai mai sawiin kan tawng a, Abby chuan min lo chhang ve zeuh zeuh. A tawng tam lo leh pek hle, a tawng tam ngai lo hrim hrim. Party na hmun kan thlen chuan car atangin ka chhuak a, ka chhuk thlak rual chuan Abby chu lo chhuak zui ve nghal a. Ka lamah chuan lo kal kualin, I haw duh hunah min lo call mai rawh, a ti a. Hey, ngati, ka sawi hman awr ang. A ngai lo ang, ka rawn thlah mai ang, tih riah chuan Abby nen chuan kan hawi let rual thawt a. Fabio chu kan dinna lam panin a rawn pen pawk pawk a. Ka bulah rawn dingin ka kut chu nghet tak hian a rawn chelh zui a. Ngainat loh hmel tak hian Abby chu en run a. Abby chuan pangngai tak hian, Aw, a that hlauh chu. Mahse, dar 11 hmain i lo thlah hram dawn nia, a chhungten an lo ngaihtuah ang. Nuam deuh khan aw, ti a min rawn nuiin ka lu rawn chul zauh a. Kal bik lo tura hrilh chu ka duh. Mahse, a tan awm ve reng kha nuam a ti dawn si lo a. Nui lui chungin ka lu ka lo bu ringawt a. Engmah sawi tawh lovin Abby chu a kal zui nghal daih. Fabio chuan engmah sawi lovin Abby a kalna lam chu a melh ngur ngur a. A mitmeng chu a nel awm loh sa tawh teh reng nen hlauhawm lama kal zawk. Ka kut a humna chu a rawn tina zual sawt a, A na. Zawi deuh sap hian Fabio ka han ti a. Na ka ti tih a hrethiam aniang, ka kut a chelhna chu a thlah vat a. Tihpalh a ti sup a, a inthiam loh hmel hle. Kal tawh ila ka tih chuan min en vung vung hnuah a bu nghauh a, ka darah rawn kuahin min kalpui a, mi chu an lo tam tawh hle. Stage ah chuan live band ka la hriat ngai lem lo an lo perform a. An vocalist hmeichhia chuan guitar perh chung hian muang fan raih, cool raihin Baby, I am yours tih hi mawi takin a lo sa a. Monu leh Mopa chu lamtualah an pahnih chauh chuan inhmangaih hmel takin an lam a. Mopa nun chhungril tak hre ve lo tan chuan hmuhnawm ti em emin an thlir ngei ang a, mahse kei chu ka tui tha hlei thei tawh lo. Fabio chuan ka awmdan chu a hrethiam nge chu ka hre lo a, min kai hrangin inchung zawl lamah min chhohpui daih a, ka hnial lo hrim hrim. A chhan chu a engamah hmain Fabio chu ka ring tawk em em ringawt a. Ka ring hma lutuk pawh in ti mai thei. Mahse, Fabio hi ka ring lo a nih chuan mipa ka rin theih ngai ka ring lo. In chung zawla mi awm vak lohnaah chuan kan thu dun a. Boruak chu a vawt deuh var a, a nuam hle mai. Thlifim thaw heuh heuhin min rawn chhem chuan Fabio pawh en lem lo hian, A van nuam em em, ka ti chhuak halh a. Tuai lo hi kawm tur i nei thlawt lo em ni a? Aw ka ven hauh si lo, lungawi lo tih hriat tak si hian a ti thum chhak a. Maw? Ka lo ti ha ringawt. Mak ti lutuk chuan ka han melh a, a mitmengah chuan a lungawi lo hle a ni tih ka hre thei. Hmanah Jeremy ni tawh bawk, tunah kha pa kha. Jeremy kha chu ka hnek hman hlauh a, thinrim hmel taka rawn tih leh chuan ka thinrim ve ta phat. I mark pathar kha eng nge nih bik? Han tih let zek chu ka chak a. Mahse a rilru na ang tih ka hlau. Engtik lai mahin Fabio a tihnat chu ka duh lo. Ka phal lo bawk. Ka hmangaih tak tak aniang. A mak e. Jeremy kha chu thian a ni lo. Chuan Abby kha a tuai tihna a ni kher hleinem. Ka ti tawn tawn a. Lo hmangaih hle ta pawh ni ila min ti thinrim tho tho. A mipat pui pawh it duh khawp chu eng nge tuai lohna. Ngeiawm taka rawn tih leh kher chuan ka ding chhuak nghal phat a. A rawn sawi dan kher kher chu ka ngaihdan a pel zak. Khawnge kal dawn? a ti a. Ka haw dawn, ka lo ti let hmak. Lo hmangaih viau pawh ni ila, ka thian tha ber hmusittu bulah chuan ka awm thei bik lo. Kal tuma pen khat ka pen hman awrh tihah chuan i haw lovang tiin ka hmaah tak a rawn ding thut a, a va han thu lo tak. Ka haw awm e tih leh kal ka rual a. Ka bana nghet taka rawn chelh chuan ka ding lo thei lo. Mahse a hmel chu en pawh ka en lo hrim hrim. Kan dinna sir lam chu ka melh ding ngar a, ka tihpalh khatianga sawi pawh kha ka tum lo. Mahse nel deuha inenkawm kha ka duh lo alawm. Eng ang pawn mipa chu lo duh se, a mipa nihna a bo chuang lo. Chuvang chuan kawm chin tawk hriala ka duh mai a nia. Haw suh aw, tihpalh tak tak. A rawn ti sup sup a, a tawng zawi ang reng hle bawk. A hmel en zawk tumin ka han en chho mai chu a mak lutuk. He khawvela kum 23 chhung ka lo hman ve tawh chin a, ka mipa duh ngawih ngawih awm chhun hian ka kalsan a hlauh hmel ve tak tak nia. Ka awih lo hial zawk. Abby khan hmeichhia angin min en i ring hrim hrim em ni a? Lungawi lo tak chuan ka la ti hram a. Mipa rilru i hre lo nih kha. Chutiang lam chu sawi tawh lovang aw, a ninawm, a ti. Nangmah nih kha sawi chhuak, ka lo ti nghat a. A ni maw? tih pah chuan rang zet hian ka hmui a rawn fawp zeuh a nih chu. Ka zak lutuk chu ka ling chhuak vekin ka hria. I va han duhawm tak, a la ti zui. Hey, over lo mai teh aw, tiin a dul khauh changah chuan na lo tein ka nam zui a, ka kut chu lo man nghal vatin a lamah min pawt hnai nghal dawr a, hnai taka ka mit a en chungin, A ni lawm leh duhawm nu, khawnge a hma khan i lo tawm bo char char le? a ti zawi sup a. A rimtui lutuk leh huhangna lutuk chuan ka thawk a ti cham dawn hialin ka hria. Min chelhna chu ka thing nawk a, ka tawlh hnung hrat a. Hey, tinge a? A ti hu a. A hmel buai ru tak phena a mitmenga min ngaihtuah hmel deuh lang chu ka tuar thei lo tep a ni. Ka lo lai ngawih ngawih hi ni mai. Engtin nge mite hi an mi duh em em te bulah hian confi tak an awm theih zawk le? Rose, ti a min rawn koh nawn leh chuan ka lo mur chuai a. A mitah pawh en ngam loin ka hawi sawn nghal a. Engmah ni lo, a lum ka ti, ka ti sep. Chuan ka tui a hal, lai zet chuan ka tih zawm leh ringawt a. Fabio chu a nui thum deuh huk a. Kei pawh hal, lo kal rawh helamah, tih pah chuan ka kut a rawn chelh leh nghal a. Tui in tura Fabio an min chhukpui lai chuan ka ban lehlama min rawn pawttu an awm avangin kan ding deuh dawt a. Ka han hawi let chuan Abby a lo ding reng a. Buia i lo let leh maw? Mak ti tak chuan ka han ti a. Min en lovin Fabio chu en a, Bro, rei lo te ka lo be fal lawk thei che ngem? Tiin Fabio chu zawt a. Tikhan i sawi thei mai lawm ni? Fabio chuan a lo ti bung hmuk a. Umm, nia ngai leh lo mai, tih leh ka bana chelhna chu a thlah a. Kal tuma inher rual chuan, Buia kal suh, i sawi duh chu sawi rawh, tiin a banah chuan ka lo chelh nghal vat a. Fabio kalsanin ka thian tha ber hi ka zui a nih chuan Fabio nena kan inkar chu a bul kan ṭan hma hauhin a tawpna a ni nghal dawn tih ka hria a. Mahse, Abby hi ka hlim ni ber leh ka lungngaih ni ber pawha ka kianga awm reng ṭhin a ni a, ka duh ka hmuh avang ringawtin ka kalsan thei lo. Fabio chuan lungawi lo tih hriat tak hian min rawn melh a, I duhthlanna alawm tiraw? a ti bung nghut a, a kalsawn zui daih. Abby chuan inthiam loh hmel tak hian, Ka tihpalh lutuk, i duhna rei tawh teh reng nen, i chance neih chhun ka tihchhiat sak che a, a ti zawi sup a. A pui lo, ka ta tur a nih chuan ka la nei mai ang, theihnghilh daih rawh, chuan ngati ngei lo let a, tiin ka zawt zui a. Min chhang mai lo hian a ngawi reng a, eng emaw buai rukna nei tih ka hrethiam nghal mai. Bawia, tia ka han koh chuan harh chhuak thut ni awm tak hian min rawn nuih lui suk a. Vawi khat chiah ka lo kuah thei che ngem Bawi, khawngaihin, a ti chhuak a, mak ka ti ru kher mai. Mahse engmah sawi lovin hnaih hretin a nghawngah ka kut suiin ka va kuah a, nghet takin min lo kuah let a, hetianga awm chhan hi ka hrethiam chiah. Ka va han â tak em! Vawiinah a hmangaihin nupui a neih san a, hnem turin a kianga awm reng tur ka nia sin. Tihpalh aw Bawia, i bula awm reng tur ka nia, ka han ti ringawt a, ka ṭah chu a lo chhuak leh ringawt tawh. Tinge tihpalh i tih? Ka tana thil min tihsak zawng zawng hi maw ka dam chhung pawn ka rul seng kher lo ang che, a ti a. Hei, chutiang tih ka sawi lai mek chuan a rawn tawng leh a. Vawiin nilengin ka bula i awm tih chu ka hre tho a, mahse maw Bawihi, a mak lutuk, ka ngai tho che, ka ngai lutuk che, tiin a phun sup sup a. Thawk leh khatah ka ngaih a ti tha lo thut. Ka kuahna chu ka han thlah nghal vat a. Awm hlat deuhin a mitmeng ngui takah chuan chiang tak hian ka en a, Ngati nge Bawiha, inhmu tawh ngai lo tur ni awm takin i tawng a nia, hlauthawng taka ka han tih chuan a nui lui suk a. Chutiang a ni lo, khawvela mipa awm zawng zawng pawh hian i rilru lo tin a mahse, kei chu i tan hnem tur chiin ka awm reng tih sawi ka duh vang zawk alawm. Ka rin loh lutuk a a tih chuan ka tap chhuak lo chauh a ni. Tiang taka thian hlu ka nei hi ka phu ve reng em tih pawh ka ngaihtuah thiam lo zawk. I ti tak tak em? Ka han ti hram a. Aw tak tak. Chuan maw Bawihi, i beidawng dawna i hriat apiangin min ngaihtuah thin la, i tluk palh pawhin tho chhuak leh thin rawh aw, a ti leh a. A awmdan chuan ka ngaih chu a ti tha chiah chuang lo nain, Umm, ka hre reng ang, tiin ka chhang ta tho a. Ani chu a lo kiai suk a. Lo kal rawh, Fabio bulah ka hruai tawh ang che, tiin ka kutah a rawn chelh a. Min kalpui mai a tum chuan ka lo ding tlat a. Abby chu mak tih hmel tak hian a rawn lehhawi a. Engtin nge khatiang thil a thlen tawh hnuah Fabio bulah ka kal leh thei ang? Ka han tih chuan, Ngati nge? mak tih hmel tak hian a ti a. Fabio chu ka duh lutuk, thil dang zawng ai pawn. Mahse maw Bawiha, ka tan a i hlut ang hian ani chu a hlu ve lo alawm, tiin ka lo chhang vat a. Khata a mit a hlim hmel lo lang kha ka theihnghilh leh tawh ngai lo ang. Ni e, Fabio chu duhin thlahlel viau mah ila, ka bulah ani aia min mamawh tu a awm tlat a, ka kalsan thei lo a ni. Hmana ta tawh Fabio nena bul tan chu ka thlakhlelh ber ni mah se, kan pahniha inkar thawnthu ah chuan vawi hnih infawh zeuh kha a tawk a nih ka ring. Zing ka harh velah chuan Fabio chu ka rilru ah a awm nghal a, nizana Abby nen kan haw hnu pawh khan min lo text chu ka beisei ru reng a. Mahse engmah rawn sawi lo. Kei pawn va biak ṭalh ka tum bik lo. Dik tak chuan ani kha chu ka tan chuan a ṭha lutuk mah mah pawh ni mai thei. Kan ta tur ni lo thil hi chu bei chiam pawh ni ila kan nei chuang lo ang. Eng emaw kawng zawnga kan lo nei ta hlauh a nih pawn a daih rei kher chuangin ka ring lo a ni. Ka cell phone ka tih nun rual chuan Abby hnen aṭangin sms pakhat lo awm hi ka hmu nghal a. Tun ang laia sms min lo thawn chu mak ka ti ru hle a. Ka hawng zui a, I gmail check rawh tih ringawt hi lo ni a, mak tih ang reng tak chuan ka mail ah chuan ka lut zui a, inbox a mail ka open loh pakhat chu ka hawng zui a, chuta thil lo lang hmasa ber chu mak ka ti kher mai. Hnah hring hlap kara rose par sen mawi tak hi lo ni a, chumi rual chuan Abby nena kan hla ngaihthlak dun fo thin, Look after you, The Fray Band-in an sak kha. Mawi takin a rawn zai nghal riai riai a, rose par mawi tak leh zai zawng zawng chuan zing karah ka lung a ti leng vawng vawng thei. Suangtuahna rama cheng ang mai te niin ka inhria. Rose par lem ka han en chian deuh chuan rose par phenah hian thuziak nalh tak hi a lo intlar thliai hi a lo ni a. Tiang hian a lo inziak thla a. Ka thian tha ber, ka hmangaih em em leh ka tana hmeichhe duhawm ber hnenah hian pangpar pakhat pawh ka lo la pe lo tih ka hre chhuak a. Vawiin hi chuan maw Bawihi, rose par ka lo thawn che nia aw. Hei hi chu pangpar dang ang a ni ve miah lo a nia. He pangpar hi chu a chulin a chuai ve ngai dawn lo. Engtikah mah kan inthian thatna engtik lai mah a a chuai ve ngai lo tur ang hian. A tawngkam hman chu amah nen inhmeh lo ka ti em avang chuan ka nui chhuak hak a, rose par chu mawi ti em em hian ka en a, Look after you tih hla pawh a la zai riai riai a, hei hi hrilh fo che ka duh thin a, kha zan kha i la hria em? Ka rawn text hmasak ber zan che kha, khatah khan intihhlum ka tum tak tak asin, kei chu ka mawl et rawh. Mahse maw ka nun kha beidawng em a ni. I hriat vek kha. Khatih lai khan ka request min rawn confirm na notification kha ka dawng hlawl a. Engtik laiin nge request ka rawn thawn che pawh ka hre tawh lo. Chuan eng nge ka hriat pawh ka hre lo. Tu hnenah mah ka chanchin sawi duh ngai miah lo khan hriat pawh ka hriat ngai hauh loh bula rawn inbun ruah kha ka duh em em chhan ka hrethiam ngai lo a. Mahse tunah hian ka hre chhuak tawh asin. Ka nunna chhan tura Pathianin a rawn tirh che i ni tih hi ka lawm e aw Bawihi. Ka nunna min chhan chhuah sak avang hian ka lawm tak zet a ni Rosie. Ka tan hi chuan maw thil pek a zawnga thil pek hlu ber i ni kum khua ang. I hria em? I bula ka hun hman za a sawmkua kha chu hun hreawm ka tawh lai a ni a. Ka bula awm te kha a hreawm thin ngawt ang tiraw? Mahse nang chuan min hrethiam em em thin a. Min hrethiam chung si khan min hnem vak ngaihna i hre ngai bik lo a, ka kut vuanin ka bulah i thu tawp thin a nih kha. Kha thil i tih ringawt avang khan kei khawvela mipa lak tlak loh ber mai hi ka la dam ve hram hram a nih hi. Chu chu min hriatsak turin ka duh che, ka sawi nawn leh duh. Ka lawm i aw ka thian. Tunah khan mak i ti lutuk a ni tiraw? Hetiang thu ka rawn thawn che hi. Englo a nia, ka patea te bulah ka chhuk thla dawn a, kar hmasa daih khan ticket ka la tawh a, hrilh che pawh ka tum nasa. Nizan pawh khan hrilh che tumin ka rawn let leh a, mahse, hmaichhanah ka mang tha thei hlawl lo che. A chhan chu ka tap lai hmuh ka ngam lo a, kei chu ka nep e tiraw. Mahse maw, pangai taka ka nun ka hman theih hunah leh mahni inrin tawkna tlem tal ka neih ve theih hunah, chumi hunah chuan ka tha tawh tih hrilh tur chein ka lo kir leh ang. A tawp nan, ka hriat loha i rilru natna ka lo thlen palh a nih chuan khawngaih takin min ngaidam hram la. I hlimna thlemtu nih hi ka duh ber a ni tih min hriatsak fo rawh aw. Min theihnghilh ngai suh ang che. Ka hmangaih che ka thian. Mang tha le tih hi lo ni a. Zai pawh chu a lo tawp zui ve chiah a. Ka lung chu a zing mup mup in ka hria. Engtin nge hmaichhana min mang tha lo a ka la tum theih zawk. Ka hma a ṭah a duh loh vang mai mai leh nghalin. Ka patea tia ABN a sawi chu Indian Navy a Karwar Naval Base a thawk lai a ni a. Visakhapatnam-ah an chhungkuain an cheng a. Chu mite bulah chuan a zuk kal ve dawn tih ka hrethiam nghal mai. Insut deuh hraih chungin dar zat chu ka han en vat a, zing dar riat a lo ri tep tawh a. Dar sawmli chanve aia zing chuan flight a chhuah ka ring lo hrim hrim a, chuvangin ka va hmuh hman hram ka rin avangin ka call duh lo. Hmanhmawh ang reng takin ka insiam a. Ka insiam hma lutuk chu ka nu chuan mak a lo ti ngang mai. Zing thaw ka theih hlawl loh avang hian zing lamah na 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 chuan eng thil ah mah min phut ngai lem lo a. Class ka tlai loh chuan a tha ah an ngai mai thin. Chanchin ka hrilh chuan ka nu chuan min hrethiam mai a. Hmanhmawh ang reng takin Abby-a hostel atanga a chhuahna thin a ni te in lam pan chuan ka inkhalh phei nghal a. Abby ni chuan min lo chhawn vat a, chuta a ni thusawi chuan min ti hnual nghal rawih thei. Abby chu a lo kal hman tawh. A ni chuan a hmuh che chuan a ṭah hlau pek a, chuvangin a kal hma lui alawm. Rosie i rawn kal chuan call pawh min lo call duh suh se tih lo hrilh rawh, ka thlen hunah keiman ka lo be zawk ang a ti alawm. A mak thei a nia, nui chung hian a lo ti a. Za vak loin ka nui ve a, ka rilru erawh a nuam chuang lo. Kan inhmuh leh hun tur pawh a hriat tawh si lo a. Abby a ni te in kal pawhna step ah chuan ka thu thla a. Abby chu call hram tumin a number chu ka han chhu a, mahse tlang thei lo. A sawi ang ngeiin min lo call a duh zawk aniang. Ka mail ah lutin ka thuthawn let tur chu uluk takin ka type zui ve ta zawk a. Ka lawm i aw Bawiha, engkim avangin i hria em? Khawi hmunah pawh awm mah ila maw? I tana thil pek hlu ber ka nih chhung chuan ka mal ngai lo ang tih hi ka hria a ni. Nang pawh khawi hmunah pawh awm la, mal angin in hre ngai suh aw. I tan ka lo awm reng ang tih hi hria la ka duh. I khawvel tharah chuan hmangaihna avangin i rilru na tawh ngai lo se tih ka duh takzet. I khawvel tharah chuan maw? Hmangaihna avangin hlim tawh zawk la, thian thar tawngin hmangaih dik tak va tawng la. Mahse kan pahnihin thian thatna leh hmangaihna ang hi chu midang tumah va neihpui ve suh aw. Ka hmangaih che Abby, ka thian tha ber ni zel ang che aw, mang tha le. Sen ka han hmet a, ka rilru chu a nuam ta deuh huaiin ka hria. Class kal loh law law ka duh vang chuan kan in lamah ka inkhalh phei nghal a. Kan garage a scooty ka hun that vel lai chuan min lo thlir reng tu awm ang mai hian ka hria a. Kan in lam chu ka han hawi let thuai a, chutah kan veranda a min lo thlir reng tu ka han hmu mai chu mak ka ti lutuk chu ai kaih ang mai hian ka awm a, ka che thei lo. Ka en tlawk tlawk ringawt. Chutah khawvela ka mipa duh ber mai chu nui sukin ka lam pan hian a rawn pen phei a, a chhe loin a cool ve thlawt a ni hepa hi chu. Lo hnai zelin ka bul maiah a rawn ding a, a awki zangkhai vah pa tak mai chuan tibuaitu tur an awm tawh si loh chuan pangngai takin ka len chhuahpui thei tawh che em? tiin min zawt a nih chu. Ka lawm si, ka hamhaih lutuk bawk si chu tawng mai nachang pawh ka lo hre lo. Fabio, eng, enga ti nge? Ka ti chhuak thei hram a, ka chapo na vang mai a ka hmeichhe duh em em hi chan ka duh lo alawm. Ka duh em em thin danin a han nui zui suk a, mi an awm hnai em tih ka ngaihtuah thei tawh lo. Fabio tiin ka va kuah nghal thlawp a, nui ri hak hian nghet tak hian min lo kuah let a, heng zawng zawng hi Abby-a thil tih vek a ni. Ka tan hian a va han hlu chung chuang tak em. Hey Rose, i mu thlu elaw? Fabio-a'n a rawn tih chuan ka harh chhuak zawk. Aw, ai thil dang ka lo ngaihtuah daih a tih palh lutuk, ka inthiam lo tak zet. Abby a i ngaihtuah mi? Umm, ka tih palh. Dik tak chuan ka thik thin a, a at thlak tiraw. Ai, hmeichhe dang hetiangin ngaihtuah la ka thik ve tho ang. Chuan ka tih palh. Tih dan tha deuh ka hria asin a tih chuan engtin ka lo ti vat a, in pahnih chungchang ziak la a ti. Enga? Thu ziak mi pawh ka nih loh hi ka lo ti vat a. Thu ziak turin ziak mi nih kher a ngai lo. Ziak tawp la ziak mi chu i ni mai a ni. I ti thei tih ka hria alawm. Hmeichhe smart leh thluak sexy lutuk nei i nih kha. I zuna ka uai chhan a ti a. Hey! tiin ka lo nui hak a, a nui ve a. Ka ti tak tak a nia. Mahse, ka tel ve dawn loh chuan ka phal leh si lo. Chuan a changtupa ka nih a ngai bawk ang a tih chuan ka nui a ti za kher mai. I ti tak tak a maw? Aw, tak tak. Mahse, Abby an duh lo ta se ka lo ti hram a. Engvangin nge duh lo ang? A lawm zawk viau ang chu. Kuat pakhat lar deuh kha i hria em? Thuziaktu in a hmangaih che nih chuan i thi ve thei ngai lo ang an tih kha. Chutiang kuat te lo awm i lo? Umm, chuan a hlut tur zia chu i hrethiam mai em? A rawn tih chuan Umm, ka ngaihtuah thiam mai ka lo ti vat a. Anih chuan thil pakhat zawh duh che ka nei a ti zui daih a. Eng lam maw ka lo ti ve mai a. Thlan ngei ngei ngai ta se ka ti awmzia chu. Entir nan, Abrahama nen hian thi dawn khawpin tuiah lo tla palh ta ila, pakhat zawk nunna chiah chhan thei dawn ta la, tu zawk nge i thlan ang? A ti nih chu a ngaihna ka hre lo kher mai. Eng zawhna nge ni ngai a, i fiamthu em? Ka tih chuan, Ai, fiamthu lo, a ti bung nghut a. Chhan ngaihna ka hre lo tak zet. Ka chhan mai loh vang chuan chu ringawt pawh chu chhan a harsa viau a ni maw? A ti vin thawt a, ka lo phu deuh dawr a, tiang hian min la vin ngai miah si lo. Anih chuan Abby a niang, zawi deuh sap a ka tih chuan a thaw ri hak a, that chu a ti bung leh nghut a, line chu a tawp zui nghal a, a va buaithlak thei tak. WhatsApp ah ka lut nghal vat a, tiang hian ka type a, a chhan chu Abby chuan tui hleuh a thiam ve lo a, nang chu thiam loh pui nei ve lo ang tih khawpa mipa cool leh smart i nia, eng thilah pawh buaina tawk la, i buaipui awm ve ngai lo ang tih ka hria, buaipui chu sawi lo inngahna tlak mipa i nia, chuvang chuan a nia ka duh em em che, chuan Abby a lo tanpui ka duh vang chuan ka thlang lo che tihna ni chuang em ni tih hi ka va thawn a. Ka thawn zo deuh chiah minute khat pawh ral hmain Fabio call bawk chu a rawn kal leh nghal a. Ka lak rual rualin phakar nu a rawn ti hlawk nghal a. Ka nuih za lutuk chu ka nui phuh tep a ni. Hey, i bialnu phakar ti suh aw tiin ka lo fiam zauh a. Ani, ka bialnu thluak sexy em em te a rawn tih chuan ka han nui chhuak vak a. Ka lung chu a awi ru veng veng mai. Fabio. Umm, ka lawm e. Bialpa chhe lo deuh min neih vang hian maw? Fiamthu deuh tak chuan a rawn ti a, ka lo nui hak a. Aw, kha chu sawi ngai lo a chiang sa nia. Min hriatthiam em em thin avang hian mawle. Anih chuan min hriatthiam tum ve tawh la, a rawn ti zawi sup a. A sawi awmzia chu ka hrethiam lo. Eng ei sawi a, ka hrethiam lo che maw? Mak ti tak chuan ka han ti a, ka hre lo, mahse min hrethiam ve nih chuan vawi khat chiah min hmangaih thu han sawi teh. A aw ah chuan sawi chhuah harsat hle tih ka hre thei. Ka hmangaih che lawm Fabio ti a ka chhan chuan a reh duk nghal a, line chu a tawp miah bawk si lo. Hello Fabio ka tawng ka tawng ih aw ka hre thei. Vawi khat chiah han sawi nawn leh lawk. A teuh tawh lo e ka lo ti ve ngat a. Hey, sual suh maw Rose, please vawi khat leh chiah a rawn ti chung a. A va han naupang chhia tak. Aw anih chuan chiang deuhin lo ngaithla tawh ang che. Nuihza insum taka ka tih chuan Yes ma'am uang tak hian a rawn ti let a. Nui vur vur chungin Ka hmangaih che Fabio Rinmuanpui tikhan a tawk tawh em? ti a ka chhan chuan a rawn nui ri hak a. A hlim ve tak tak ang tih ka ring. Thanks aw, chuan min sawi tir ve tum miah na nge a? Min hrilh ve mai ka ring alawm ka lo ti vat a. Phakar siah nih leh le, keipawn ka hmangaih lutuk che Rosie Lalhriatpui, ka Rosie zaithiam lo zawk te a rawn tih chuan hlim takin ka khek rai a, birthday tuk hlimawm tak a ni. Muhil thei lovin ka inlet ka inlet a, ka thu chhuak hlawl a. Ka phone a sana ka han en chuan zing lam dar hnih leh chanve lo ri tawh a, khum atanga tho chhuakin ka lehkha zirna dawhkana laptop ka dah chu ka han ti nung a. Ka thian tha ber Abby-a nena kan inhriat tan dan atanga ka mipa duh ber Fabio thlengin ka mitthla ah an rawn lang nghal chuai chuai a. Tichuan, he thu i ngaihthlak lai mek hi Abby-a phalna la thlapin ka ziak chhuak ta a ni. A tawp ta.